kan ni na ichiang u ziak tu sang te Ronald Johanna thon khat bung thum chang khata chuan ti hian kan hmuwa ngai te u pa in min mangai na chu avana sa em pathian fa te min vu atak hi chu tiang chu kan re nge hemia wang hian khovelin min thlawani ama chu an riat lo awangin ti in pathian thua hian ni deuh hlek emo ni chia lo hi om ve lo ni chu ni main ni lo chu ni lo ani top nun laklo a om thei lova pathian ta na nung kan ni lo chuan setana ta na nung kan ni ngal mai ani kan ti that lam chuan chang ne ya ti that lo tum ne ya achanga thiam in chantira achanga thiam lo kan lo in chantir vel mai na hi thiam lo channa ani lo Krista nei lo chu thiam lo changsa kan ni fel na reng nei lo mi hring te hi ti that nei turin pathian ma engma kan ni to lo alaka chuan thi mai kan lo ni to mit thi to ten kan chunga achia athain engma an ron ti thei to lo ang hian chu tiang mai chau chu kan ni na ani to thin ma se pathian chuan min mangai em awangin afa pa Isu Krista chuan in rem na aron siam ta zoka crossa athi na le thole na mang chuan crossa chuan kan sual te ti hlum niin Krista rolin min kai thowa minung kan lo ni ta pathian chu Krista chuan mi hring te chunga alunga oi to in afa te min ron vu to ani hi pathian berin fa a min vu to na lo oi lo tur hian bum tu hi alo lang ve renga kan riat hi chu setani hian poi ativak lo ma se ring tu kan ni a nun kan nei ero a hlau berani Krista thi sena lei to te hi min ruk bova min ti chiat vek atum mani sia tuna kan riat te hi iringang u rin na lo chuan pathian fa ni theina kan nei mi si lo pathian fa tan boina tur om to mi lo kan ni na rin lo na hian boina min siam na sa jok an sia pathian chu mangai na ani angin mangai na om te tan lo na te abo to thin rin na tharau kan lo changin chumia zara lau lovin kan om thei to ani hi milak lo a om thei lo sual le tha chu kan rasia Krista Isua kan sual te ngai dam vek ni to in thiang hlim na nei to kan ni si chuan suala la om hi arem to lo pathian fa niom rengin moi takin yomang u min hruai tu hi atheu neu lo te ania sual kalsana thil thati chu kan khosak dan ni to ro se chu kan omna ni turin pathian chuan Krista Isua alo buat sai lok to ani sia chu di chuan lalpan hena chatuanin kan chol pokang pitera thon khat bung ni chang som ni pali le ni nga chuan ti hian min hrila sual lama te thi to in felna lama kan nun theinan ama nge in thinga khan atak sa in kan sual te aphura ama avok na vol te chuan ti damin inom ta a beram bo anga in bo kha tuna ero chuan in tharau veng tu le ho tu hna chuan in kir le tak hi ti in lalpan mal sob jawro se